dream dan a chuan ron kal khom te mai mi ching fikila katia kan mai mi ching fada kan kut le lam kan kut ding lamin pathian kan du zialan trinan kan om chelina ti hian ti la ta chuan lal pa la hi satai la khovel mi tana an hria thiam lo thu thung ram hian kan thin lo hi fan sela ka thu ngoi ta chuanin lani ka thang do na zanina hian la tam deuh than kha a fu lovin ka hria a lani kan thang ana kanin buat sai deuh dum na nga ma se toi te yen hun man kha kan tum lo moyara kan pa san lok ngai kalau pakhat na tura chuan unaupa re pakashil sa to aram ni eng moi ti kha ani do na ni churam ni eng moi chu tu te nge lu don churam ni eng moi a chuan thu thung fa te ni lu don ni hallelujah amen churam ni eng moi lu tur chuan in su fai ten lu don na zanina hian nang le ke kan in su fai to em kan le in su fai lo ni chuan in et fiel o churam ni eng moya chuan ring tu te na kan ha hel em nat na to lovang kong khar moya lu turin min soma kong khar moya lu turin hele a yen rin nain ke kan pe na ma chu ke pe ni asak em ani tu mita kan mole benga kan ria te hian ni tiền xua lama min hiệp si a kan mit mu te le kan beng ria te pathian thu atam lo em mit chak na foi bo bin kan om me kan ma sel ram ni em hoya chun chu bo to do ni chu mo le ram ni em hoya lu turin nang le ke hi kristan min soma chủ mua là chén tủ chuột in buộc xe hiền in su phai cho ăn lụt đó nó vàng yên cái in su phai à vẫn chuột em thay lại tu mày bị chiên la can ôm can cột tiếng làm mình ít chơi làm u cái vua làm u ram ni em mua lụt tủ in buộc xe u can là phai tuần ta hơn là xe